Ka meter ka rawn tih lan thin kha hei ka ti chhe der tawh mai a, tun tum chu siam ngaihna ka hre ta lo tawp mai a. A chhan chu a meter lai tak a mi a coil bawr vel a spring a kha a dik thei tawh lo a, chuvang chuan ka hlui hlawn tawp mai a ni. Aw hei hi a thar zawk a chu a nia, tha veng vawng khawp mai a. Chuan heng meter hi a thar lai a that pangngai laia hemi X channel lampang tha awm dan kan entir anga tunah hianin 1.5 volt battery pahnih ah hian pakhat ka thun lova aw heng pawh hi kan phawrh vek anga chuan helai bawr vel hian hemi battery ho hian hmang bik a ni tihian tin kan ti anga hei engmah kal thei lova chuan cell battery pahnih kan vuah phawt anga. Tikhan hei a lo kal ta chuan hman nuam dan pangngai takah chuan x one a kan dah lai hian hemi meter hmawr pahnih positive leh negative hi tin kan dai zawm ang a chuan hei zero ohms ah hian a tawp berah hian a kawk thei tur a ni chu chu battery la chak tha. Entir a nia tin resistance han teh dawnah pawh a teh dik awl ta a ni. Marawh chu hei hi chu umm hman than tawh chuanin hemi a thlen thui zawng kha en dik diak deuh vek kha ngai em em tawh chuang lo a ni. Chuan hemi kan han herh full pawha eh helai heti lai bawr vel sawm eh Tenawms bawr vel heng lai vela hawlh thlen pawh hian a la ngaihdam thei viau a ni. Ai hniam tawh erawh chuan le ih thil kha teh dik teh lo har a ka ting an teh chhung khanin ih hei hi a meter ban hi a lo tla thla chak lutuk ve tawh thin a, chungah chuanin teh dik lo awl ve tawh bawk a. Pawimawh chu tenawms chin thleng dal hi battery hian a thleng thei tur a ni hemi kan han herh full hian tunah hian ka herh full a. Zero chuan a thleng thei hram a ni. Khanin x one leh x ten ah hianin hemi meter hi kan leiin kan liak anga emaw tikhanin kut huh pawn lo khawih ta ila chutiang chuanin x one leh x ten ah hi chuan meter hi a che vak tur a ni lo a ni. Tunah hian hei ka kut hi kan liak huh a tihian hei a kal lo a ni tia tih chuan a kal ta a. Chuan x one a nia hei hi x ten ah kan dah leng ka liak huh leh a hual a kal chuang lo ta a ni. Dot leh ah chuan x hundred hundred ohms chinah aw tlem chu a che ve deuh ka le kan liak huh zawk chin anga umm leiah chu ka chhungah chuan tui lampang kha a lo tel tam ta deuh a chemical a tel tam deuh a. X hundred ah umm hetia x one a kan dah lai meter kan han herh full a zero a thlen theih lai tak khan eh kan liak khuang a tichuan x one ah ka dah a tunah hian ka liak khuang a ni a kal lo va tah hian. Tlem te che hret chauh a ni. A dawt leh ah hianin x hundred ah umm kha kha lo ni leh a chuan x one ah x one k ah umm a dawt leh x ten k hi chu hei a kal thei rih lo ni. A chhan chu nine volt battery hi x ten k hian a hmang ta bik a ni. Kan vuang a. He lampang a nine volt battery ah hianin a te lampang zawk a hi positive a nia chuvang chuan tah hian positive a lo ni ta a tikhan umm extend ke ah chuan kal thui ta daih mai hei chu capacitor U_F tlem deuh ang chi te ceramic capacitor kan tih ang chi capacitor a ehh positive leh negative awm chuang si lo D_C a hman chi ni lo A_C a hman chi ho lampang teh nana te resistance am number sang lutuk tawh ang chi teh nana khan a tangkai tawh a ni hemi hi chu a tlangpui hi chuan kan hmang tam lo maithei a ni tichuan te x ten k ah hian nine volt battery a hmang kan ti na a hei hi kan thlawn daih ang a hei a kal chuang lo a ni. Tikhan X10 K hi chuanin heng ho hian hman kawp ta bik a ni. Ai pencil battery lampang pawh hi. Marawh chu chumi chu ni chung si khanin hemi kan phawrh chuanin hei phawrh ta ila a hman kawp anga lan lai khanin X10 K hi chuanin 9 volt battery a tel loh chuanin a kal thei lo a ni hei. Khalai bik kha kan sawi tel hram duh a, helai bawr vel hi kan tih chhiat ngun ber a nia, a teh thang pawh hianin ngaih ih lo theihnghilh a volts lo teh vak mai kha awl thin a ni. Volts awm nga chin chung lampangah chuanin x hundred awm chin hnuai lampang hi kang duh bik em em a ni, chhan chu ampere loss kha tlem avangin. X one leh X ten hi chu meter positive leh negative hian liak ila a hip tha vang vang thei tur a ni. Khanin chuanin hetah hianin hemi X line lampang bika resistance ho a kha a hman tur a rawn pe thliah thliah a, R hian a rawn then a, R ho hi resistance sawina a ni bik deuh a. Chuan X one ah khanin eh resistance hi 19 ohms a hmang a, tichuanin X 10 ah hianin ohms 200 a lo hmang leh a, X 100 ah hian two two K a lo hmang leh a, X one K ah 3.4 K a hmang bawk a ni. Aw, 3.4 ka ti thar 34 K zawk a ni. E. Chuan X10 K bikah hianin 180 K a hmang ve leh bawk a ni. Pawimawh chu X1 leh X10 ah hianin a chhe duh laiin helai bawr vel hi chhinchhil a nuam deuh a. Kei hi chuan ka uluk Thil tak tak kan teh duh thin avang hianin X1 ah hianin 10 ohms hi ka hmang tlangpui a, a lo chhiat palh pawn 10 ohms in ka thlak daih zel a. Tichuan X10 hi ohms 2 te rawn tar lang a, amaherawhchu hei pawi kei chuanin 100 ohms ang ho kha ka vuah daih zel a ni. Che vak lo se ka duh avangin a dawt leh tu X100 vel kha an lo che duh viau tawh tho a, circuit vel a han teh duh hianin X1 leh X10 hi ih ampere awm deuh chin line han teh dawn hianin a tangkai em avangin ka ti danglam deuh thin a ni. Tikhan hemi a a schematic diagram hi kawl that a pawiin a tha awm e. Kha mi ho kha lo chhiat palh chuanin kan thlak ve thiam dawn ni. A number a resistance number thlak atang a chhinchhiah dan atang khanin a hman tur ho kha A hriat ve a ni, hei hi dah that tlat atan a pawimawh ve em em a ni. Meter hi tih chhiat a awl em em mai a, chuvang chuanin a chhiat palh huna kan siam thiam nan ka sawi leh duh pakhat chu hei heti lai hian ih Zener diode pahnih negative leh positive inhawi tawn eng kan ti dawn mi ih a inkal thelh zawnga vuah awm ta a ni. Hei hi a chhiat palh chuan helai meter A a meter lai taka a vawl rawn pek chhuah kha a lo block thin a ni. Hei hi a that loh chuanin thlak a ngai a ni. Chuan thil pakhat hemi extend K a kan hman 9 volt taka hi 7 6 7 volt tal Tling thei sela duhawm a, a chuti lo chu a teh dik thei lo a ni. Tunah hianin meter hi ten ah kan tang a, vawl ang zat nge nih kan en chhin ang. Aw, nine vawl, nine vawl chuan a kai ve viau a ni. Umm. Hei hi kan sawi angin helai seven vawl tal hi Thleng thei se duhawm a, six volt vel a tlak tawh chuanin teh dik a har tawh a ni, hriat a har tawh a ni. Ih capacitor ih chak tawh lo kan ti dawn emi ih loss tam tawh lutuk ang chi khanin kan teh hlei thei tawh thin lo a ni. Chuvang chuan nine volt battery hi a chak tha hi a pawimawh ve a ni. Hei ka meter pakhatah hianin hei ka sawng bawl nasa tawh lutuk a. Tihian hei heti laia a rain selector taka a ke pathuma hi heng te pawh hi ka thlak nasa tawh mai a, hei spring ang a awm thei tur a han chet zawnga chet ang anga dul nghal tawp thei chi ang kha ni tur a ni lo a, spring anga rawn nawr thei tur kha a nih ngei ngei ngai a. Tin, hei lai hi han ulh kual that loh chuanin helai plate a hi a nawr khawk emaw a nawr ral duh khawp mai bawk a ni. Helai hi siam fimkhur pawh a ngai a. Chuan hemi a fuse pawh hi a sin thei ang ber a pawimawh a ni. A sin hle loh chuanin he lampang hi a effect awl bik em em a. Marawh chu hemi sin deuh ni chunga he lampang la kang zo hram pawh hi a awm tho a ni. Hei heng te pawh hi a sin em em mai a, a a inzam ve a nih hi tih thei ang vel deuh chauh a ni. Samzai ai pawn a sin mai thei a ni hei. Marawh chu ka tiang taka sin kha original ah chuan siam a har a, tuna original a hman hi chu 0.5 ampere vel chauh a ni. Hniam vet vet tak a ni. Umm. Tihian ka meter hlui chu ka hlui hlawn a ngai dawn ta a, umm hei hianin hna tam tak min thawh tir a, tiang kan dah chang a, a chhiat palh eng emaw a han in ban let kual thei turin kan dah ve hrim hrim dawn a ni. Umm hei a hnung lampang te te pawh hi ka ti bal vek tawh a. A ngaihawm dawn khawp mai. Meter hman dan chi hrang hrang kan rawn sawi tawh a, khang ho kha chu eh ka video ho kha lo en ula lo hai chhuak ta ula eh tun tumah chuan a hman dan kha kan sawi em em lo mai ang a, ka meter hlui leh thar chungchang vel kan sawi ni se langin eh Hriat ve hrim hrim atana meter man to ni si lo ah chuan a man tlawm hman theih pangngai si ah chuan tuna ka hman ang ho hi eh hman nuam taka ka ngaih a nia. A hming pawh hi hei kan hmuh ang hian hetiang hi a nia chuan helai hianin hena ziak hi kan khawk daih ang a aw tiang hi a hming hi chi hrang hrang a awm a. Ih a then chu hemi a resistance ho hi a hnuai lampang a awm a bet deuh ṭi ṭei chi SMD ang ho hmang kha a awm ṭhin a chutiang ho chu a chhiat palhin thlak a har ṭhin lutuk avangin ka hmang duh vak lo ṭhin a hei ka meter tuna mi hi ah kan venga mi ih electric bungrua lampang chi electronics thil zuar ṭhin Puma Reman A lo la nei hlauh mai a, ka hman hlui ang chiah. Chuvang chuan hei bawk hi kan la a, ka lawm khawp mai a. Hetiang kher lo hi chu ka hmang tha peih vak thin lo a ni. A man to sang li sang a man te chuan hmang thei la duhawm viau a. Chutiang ho chinah phei chuan a teh thei kha a tam tawh em em mai a ni. Marawh chu heng hi kan hman theih tur tawk tam tak, kan hman tangkai theihna tur tam tak a la awm pha ve hrim hrim tho avangin Hei hi tawk viau ah ka la ngai ni kei chuan a digital ho ah hi ka hmang tha peih bawk si lo a heng ho hi kan thlang leh hram a digital ah chuanin hemi x channel lampang ah hi analog nena kan hman a a positive leh negative kan hman ang a kha a let ling thawk ta chuvang chuanin ngaih Pawl a awl khawp mai a, hemi a vawl tehna ho ai chuanin an inang tho a ni. Sawiangin digital ah chuanin helama positive, negative anga kan ngaih kha digital ah chuan positive angin a kal thin a, chuvang chuan teh dik a har a. Digital hmang thin chuanin heti zawnga awm ang hianin ngaih khanin hriatthiam awl deuh a awm e. Positive kan tih kha digital leh Ih analog ah chuan X channel bik ho a diode te capacitor neuh neuh ho ih kan han teh khanin ih kan hriat dan a let ling thin a ni. Chuvang chuanin helam hi positive zawk alawm helam hi negative zawk alawm tih theih awl tak a nia. Marawh chu kha lamah kha chuan buai lutuk ta lo ila kei chuan analog hi ih diode vel han teh dawn pawn ka duhna chhan chu a positive termi ih Chhuahna lampang zawng kha a teh dik bik a ni. Tikhan analog ah chuanin Diode teh hian a dik bik dan khan a sawi duh a, he lampang hi positive an siam chhuahna lampang hei tlang var awm hi, hei positive an siam chhuahna lampang a nih thin avangin analog meter ah chuan hetia kan tih hianin ama meter positive nena te kan tih hian a kal ta mai a dik. Helam hi positive tiang khanin kan rilrua kan tuh dana kha a nghet kan ti dawn a mi a chiang bik zawkin ka hria. He lama positive chhuak thei tur chuanin hetah hianin negative, positive to negative a a kal kha ngai a ni. Battery series a kan zawm chhawng ang khan ngaihtuah ila diode chu hriatthiam awl awl deuh mai awm e. Helai hi negative a nia chuan heta ih lut positive lut tlang thei tur chuanin diode hemi negative leh battery positive lam kha a kal tlang phei ngai tichuanin tahan positive a chhuak thei ta chauh thin a ni. A positive ve ve lam a inhawi tawn chuan a chhuak thei lo a, a negative ve ve lam a inhawi tawnin DC ah chuan a chhuak thei lo bawk a ni. Tikhan heti zawng ka tih hianin a kal thei dawn lo a ni. Aw tihian a kha diode tha awm dan nia ti lam zawng chauh hian a kal tur a ni ta a ni. Analog ah chuan kan sawi angin heti zawnga te kan teh hianin a kal chauh thu ve thung a ni. Helai diode positive a siam chhuahna lampang leh kan meter negative lam kha te kan tih zawng kan te kan tih hian a kal ve thung a, chuvang chuan hriat let ding awl lutuk a ni. Kha kha ih diode ah hemi lampang hi positive alawm a thenin kan ti thei thin a, chuvang chuan kan meter hmanah kha digital leh analog a in an lo thin vang pakhat a ni. Ka sawi ang khanin He lampang hi positive an siam chhuahna lama nia vangin ih analog meter ah chuan heti zawnga te kan tih hian positive ve ve lo nia, kha kha he lam hi positive a nihna kha a inhmeh bik niin keimah chuanin ka ngaihruat deuh thin ni. Resistance 1K forward hmangin a tha lai awm dan kan lo entir ang. X1 a ka dah hian zero ohms a awm a chuan A tha pangaiah chuan battery in fit tha pangaiah chuan tikhan 9 volt battery pawh la chak tha a tichuan hei hi 1K 5 ohms eh 4 watt 1K 4 watt vel a ni ta a hei hi tian ka teng a x1 atang ka a tha awm dan kan en ang tian tlem te x1 ah che a x10 ah. Tih vel hi a lo ni leh a, x100 a ti chen aw x1 k a aw a kawk pel ta va a, x10 k a ka ti leng a aw kha kha a tha pangai awm dan x1 atanga x10 k inkar ih 1k resistance forward. Hmanga kan test a awm dan a ni. Khatiang khanin battery la normal that chuan kha kha awm dan tur a ni. Kan battery kha hetiang x1 a ka dah lai hian zero ohms ah hian awm thei tur tawk ching kan her khan tuna mi ang khan an che chho thei vek tur a ni. Nine volt battery pawh a la chak that chuan khatiang khan an awm tur a ni ta a ni. Umm kha kha kan meter check dan atana. Hriat ve mai mai tanah kan dah tha ve a ni e.